February ni 24 2026 a ni a, vawiin khan Lawngtlai DC Pu Donny Lalruatsanga chuan LADC-a Chief Executive Member Pu Si Lalsawmzuala chu Office chamber-ah tlawhin Lawngtlai District hmasawnna tur kawng hrang hrang a sawipui. Pu Donny Lalruatsanga chuan Lawngtlai District hmasawn nan Lai Autonomous District Council leh District Administration pheikhai rual taka kal a pawimawh hle tih a sawi a. He mi kawngah hian harsatna te inhrilh tawn a, hma lam pana ke pen tlan a tul, a ti a. Lai Autonomous District Council-ah sorkar mumal tak a awm thei chu lawmawm a tih thu sawiin, Lawngtlai DC chuan thawhhona tha tak a awm a beisei thu a sawi bawk. Chief Executive Member Pu Si Lalsawmzuala chuan Lawngtlai DC-in a tlawh chu lawmawm a tih thu a sawi a, Lai Autonomous District Council leh District Administration thawhhona chu thil pawimawh tak a ni, tiin Lawngtlai District hmasawnna turin mahni thuneihna zawnah chak taka hmalak tlan tul a tih thu a sawi a. Chief Executive Member chuan Lawngtlai District mipuite tha taka sorkar tawiawm zel turin a sawm nghal bawk a ni. Vawiina Lawngtlai DC leh Chief Executive Member inkawmnaah hian thu pawimawh tak tak an sawi dun a, faina leh thianghlimna kawngah leh khawpui cheimawi kawngah hmalak a ngai hle a ni, an ti a. He mi kawngah hian theihtawpa thawhho ni se, an ti a. Motor parking leh traffic chungchangah hmalakna turin ruahmanna siam ho ni se an ti a, ran khuahkhirh kawngah hmasawnna tur tam tak a la awm tih an pawm a, khauh zawka dan leh thupek ken kawh ni se an ti bawk a. Ram dang mi lo lut thin leh sumdawnna kalpui chungchangah inkhuahkhirhna tha zawk bakah SOP mumal taka siama chak zawka bawhzui ni se an ti a. Hemi kawngah hian FMR chu khauh taka ken kawh zui ni se an ti bawk. DC leh CEM inkawmnaah hian DC hi DIPRO Pu Zonunchama Raltein tawiawmin Chief Executive Member hi Pu K Lalthanzara Executive Secretary bakah LADC-a Transport Officer leh Sanitation and Waste Management Officer ten an tawiawm.